Với chú bộ sen turin kala với ni October ni som pali sang hi som ni pali ni a fazum hui hi ke ji sari vel kan ching ve a chu mi seng tur chuanin kan kalami som pariat bor vel kan nia seng zo kanan tum do na nia voina hian kan seng zo manang emo hei fazum hui kan ti hi kong long rau rawa chuan a tui de bete an tia kan ching ve ani a kal kong hi haulong road na thiel chu haulong road ania nei lei mat lei kai khanin haulong azuk po theita lei hi la siam lowa rồi kan lo hi trul mual anita trul mual thil tlang rama chuan mat nei lama khon trul mual om ta a chuan kumina lo the hi trul mual le sebo anita a chuanin hei bu te po lo min suau to maya hei mara chu aseng hi la hun lo deuh hlek ka aseng a hun mo kan ti kha du ang in alo la hun lo deuh hlek ka mara chu kan kal to sia up turin kan seng don ani kan seng anga bu kha kan up min le dona silpolin kan phang te kan tua manga kar khat vel kan upanga chuan aron min ta mo tia khanin kan vodon chawani chuan bu hi chi sang sang a oma atam khop mai bu chi hi chu heng lai kan chin tlang lon te chu han soidon taila fazum mui te fazu kan ti te i do pon i do mui ti te la le a chuan bu pui kan ti hemi bu pa ngai kan e yanga te hi chuanin bu pui kan ti te bu te kan ti te farel mau bu tun te mang bua te hian mang bu kha thar ma le thar tlai te lom le zela chuanin abu zong zong hi chu soise na ni lawa khwa in kan chin te in ang lo zela chuan thar ma le thar tlai te po om zela chuan mar bu kan ti te trial te ti te lalai ani pokang a i do khachu lo ani ta ni i do khachu nge changa kan man chi ang kha mo bu ban kan tiang kha ni ta chuanin hei kan bu hi alo lat min thalo lo la eng thalo khop maya amaro chu kan kal to sia seng turin hi seng tho tho angai do na hei bu hi arong point ang lo then te hi chu fazu te po anita kong lo khu ta among lam panga khwanin bu khan seng ani bu karain marcha te hi kan han ti tel thina bu le marcha hi heng lai kan lo nei dana ngai chuan kan han mix tlang puya ain dam doi tonete an tia bu hi mara chu jing lutuka kan chin chuan marcha hi atam theilo ani bu hi khat ve deuh hlek khian han ching le chuan marcha kha an bu khan an di bral lo deuh hleka bu nen hianin ain dam doi tona a risel du em bok ani marcha han chin tel hian mo hei a mun hian nuam mai khopa ram mual mu reng hi a phar duai maya lung len thlak ani man laia kan pi le pu te lo nei dan ang deuh kha kan da chom nung renga hei akum le a han son le thin ang kha system shifting cultivation kan tiang chi kha
anita an lo ni dan hi kan la thlak lei thei lowa kan economy ten ala zir lova kan ram kal phung te hian ala zir tlat lo mai a ram ngo te hi a che reu du khop mai a lo thei lo in kan ei mu angai sia chuwang chuan in lo nei mi ten ei don na hi kan la thlak lei thei che lo hi nia ap ngai tu na sen angai khop mai hei kan bu te po a lo tlu nual mai a bu tlu seng hi a so du lo khop mai nga tlukal nuk mai to thin sia amal mala han laka han zai chum kha ngai to thin ani so lam sa tui chang lam ani a phai leng ram lam dai kha ani to ani ki lama khianin mual thuam thau long tlang dung te kha ta a hi tlak lampang ani ta hemi mual hi tul mual le se bo mual kha ani ta ni he kan vai mi kan bu hi thalo khop mai a vui te chu thang reng vie wa maro chu atlu deu hleka fazu hi chu fazu mui hi chu a atlu du en ti sim sima he puya pona la thiam wang lo ni khu amal te na zukla a voi khata han som no ka han kat mok ang kha om ve lei thei tlat lo nga tluwa chuan lok po lok mo deu hleka ma chu thei top chu chua han ti kha chu ngai tho tho awi om sia hei pumoi te kop te han trăng khop mai hei kan bu hi kan up don si wangin ti hian kan phur chhawanga khi ta kan phur hong don ani ti hian kan tum dan po kan thlak hloka kan du ai la ma wangin kan kal to lak lo sia a seng lo thei si lowa he nu ho po an tul khop mai an trăng boka kan seng hnim khop mai do na he bu adin pa ngai a vui pa ngai chon a seng hi sot viwa an a hung khan a rom nok nok thei ta ma se tluk chon a har khop mai ram le mual mu hi lung len thlakin bu lo eng tuara an lo eng thut to mai chu ni nan em phei chonin alung len thlaka mu athin hi khu atlun sang reng viwa bu hi atam lutuka tam lutuk ti mayang a bit ta lutuka barcha po a om le theilo om zeu zewa bu hi a kha deuh hlek turani marcha tlema han nei tam deuh du tan chuan bu bi hi ti khat hlekila chuan azia deuh hleka he ta thlanga hianin so thing kan ching tel boka so thing mun tlema zong kan nei ve a si to mawang kan lei hlei theilowa a chi chu atan kan han lei ve phota tlema zong hi kan ching ve a kumin kum thar le lama hi chuanin kan ching tam ve thei deuh tura ngai la hei kan so thing hi hrisel fiau mai hrisel po hi ala tam lo ni chuan kan la hre ve a tak po tak thave viau in kan hre kan lom ve khop mai pathian mal som na tam tak te min pe a kan nei ve to ka te kan ti ve chin kan thiam lo te lul nen hian mal hi min som zela te hian kan tho ve china mi so thing te atama an buai viau lai hian ke ni aya thiam lo le
fel lo te kan so thing hi atam tlat lo alom khop mai hei chuna cho kan ya dal kan pai trewa alu nen mara chu kan tuain alu kha lo tlem dewa mi kan tam angrenga nei nu ho pon an ei tui yang alu te dal te ti khan an hopa ko hei man lai tun lai te pon yang chu thing tlanga kan cho fak dan thin ani ta ni thlama yang khwan cho kan faka na kan la ni ko anin kan ei thina a tui thin khop maya nuam thina ti hen a mi zo ani tu tianga choi khumo mi zo choi dan dik tak ani tu tianga choi khu ei lo tam tak te po la ei lo te pon la om karinga khu tiang khwan han ei ve chin ula nuamin ti khopang choi te tui du em a nu ho pon an ei trang mai an tui an ti ni an tram to ka piang a tui kan tiang deuh khanin sa chu a om lo na in dal li alu te leng ma ser par di run mui chi sang kha be loi be pui thanei ti te hang zong kha kan han rot ta kan thar lim ngei mai kha lo lim ngei mai kha a tui em mai ni a tharau po chuak man lawang ti tur khopa thar la ma kha kan han rot lua maya tui hin ti em a kan e kan tram to ka kan ei to ka hen kan lom ve em a pathianin hrisel na tha te min pe a ti hianin na thok thei ten min han siama ei le in thei te min han siama alom khop mai mi tam tak dam lo na hmuna te dam doi na te har sat na an to a an bo em line ke ni chu ti hianin kan van nei em ani pathian khongai na kan chang zel hlomani hi hei choi po tui tlange hei pere mi po atar bermani se achola kala thakop mai he ta hianin hei po independent deu na ron eya pinuin ma se thei patop hi achhu ani mo achoi tui khop mai nuam takani thlama cho han ei chu nakina nakuma po tiang kan ti lenga thlama te cho kan ei lenga nakuma chon chome tui deuh hlek kan ti tawang tun tum chu a tui tok lo deuh alu le dal ringot ania rodrek nen hei ruata te fenga te urema te he tan kop te te nia he tilama hin bel te dal bel te omani hei kan hau tu nu ber po achoi tuil tuk ei chuk mai ti khon dal te po ti khon atul da nang ang khan kan ti mai ni a bel nen hangan in chop mai ti khan hei pa hau lang wal hau po an ei don tak ke ti tak zetin kan ei don ni tui khop mai bel po kan khor ruak to a thu ta hong ku ka oma sai mi nge lo lang zoka purwatan pon bar puk mai e trok te ni he trok te ra te lo la hriat lo takin bora a ku nga lo lai karon ti lang lawa pui hle mai marcha ron da thot mai marcha hi si hluam hian an ei la tui duwa cho han fak ni chuan
khu rốt khung có chỉ sang sang cần rốt ta khuân lạc chụp nghề mấy cái căn hàn rốt ê và hàn tuy tệ luôn em tuy ta cái này hi mà lại trăng tọa tham lệ rama thỉnh lang mi tên kan cho phạc đàn anh ta nị cho lại con thèn cho nên anh ấy lên lầu tê nhưng mà chẳng el na phá hẳn ấy lên lầu tê cả anh ta chân cho nu hậu bọn anh chọn ấy dấu ê tuy bốc anh ấy anh chơi mà nu hậu bọn anh chơi tuy bốc ba hậu bọn chút thì bốc ba hậu chọn ấy tại đâu lấy cả he ta cho cái này ấy khama bu sinh tu rin cái này cắn lệ ta he cái pha pa po hiền bu hi aseng ve thì ang hiền anh ti ve hey trăng về khóc mày thiêm khóc mày phạc tóc tóc cái này cắt về nè bu tuổi cắt har liêu mày mal té té hiền rất tiếng ai thì ăn to kinh thì về nè củ cả nhá củ cả hi thì to pin bùa sừng về mé cái này tôi này hiền củ cần chắc lắm chín khi chú apute te lâu chín anh to nên hi kan so thing chu ni ta sel vía wai sel chu ri na tak po tak thokat doni na lang ha mar chu eng hun to so thing hi kung hi tlem eng anga amoi anga kung dang rin siam hun kha ni do da tuna kung hi nakina chu tan lat lu vek do na ni chon abul chau hi omanga ta chuan kan chawang January February bor tho vela hian kan chawanga chuanin kan han thral ve do na ni kan thral tam lu tuk lawang so thing chu tam lu tuk kha kan nei lo boka chuan hei bu han seng le ngat ngata tlai lam ani don hnaya tlai deuh hlek ton na in thanem ngai na sia vein chu kan seng zo man don mo kan ti hi kan seng zo man don lo ang ria mai hei em phur lo zong te na than yan lo ti a ti khan thiar pol te kan oma tiang khani kan seng zo man don lo top mai a bu seng dan te mitam tak chuanin kan hre lo thi kan hre lo a mu po kan la mu lo mai te ni thang thar te phei chuan khopuya thin te lo nei ngai lem lo te izona sang khatiang lo lampanga chetlangai lo te khachu tan chuan mu kha har ve boka he lai kan so thing mun nia ku lai thleng khwana chuk thla zela so thing mun vek kha ani ve ani chuan a ral le lam so mi te
le pu se na te ho an ni ta a han bu tha khop mai an ni po tle min seng hun ala ma deuh hleka hei u sang te po tang khop mai kan bu hi seng har deuh hleka a then tlua tikhan a in khal deuh nuai mai si a har sang reng khop mai chen ti hian seng sa hi mipa hoin an lo han thiar chho zel a khi ta thlam ko ta te chuan kan motor phur hona tura a then lo zu thiar thla boka chuan hei helai hi tul mual so lam so sebo ani ka ringa helam pang hi tul mual lam ani mela ki aram phar dan han nom dan chu oi chiam si lawa halai ram hi aram phar khi moi khop mai ki bu la chu a eng tuan mai sia thoa tle min tun kar chung hi chuan then hi chuan an singanga a then te chuan kar le lampanga an singanga a chan chu hei la eng tok lo ni bu hi ala hun tok lo deuh hleka hei marcha te po kar hi lo oma marcha chun hi chu a thang renga ra te hi thang renga mara chu tam lo em mai ei khop ngor hi ni mai a bu seng po an thiam khop mai bu seng ho po lai rom hi oi deuh hleka chet lei hi a rem lo ta deuh hleka hilai rom kan chhuah chho chuan khi lai ni na em chin lai a khi chuanin mun nuam deuh mai kha ania mun rem deuh mai kha kan marcha po no chu no la hring dup mai a tai then oma ma se ala tai vak lo marcha te po chuan hei kan hong don hnai a tlak deng lam ka ti to kha hei ni tla turin an ron chhun na a eng bu po eng sut to mai lunglen thlak khop mai hei mual mu la chu tha mai si a moi khop mai pathian thil siam te hi a ro pui ani pathian han thil siam hi van thiam te em han hoila eng ut mai a ha dam em mai ni taksa chu ha viau thin ma zela heng kan environment bo ruak nuam takte heng te kan thlai thar te kan bu thar te kan han seng ve hi chuanin kan hlim ve hle thina nuam kan ti em ve thin ani thingtlang nu thingtlang pa te hi chuan ti hian hei kan nga fak te an ni ve a sa le khonun za ngai chuanin hei heng te po hian thar tre cheuh don ani kum khat ei theuh kha kan kum ei tur kha kan thar theuh anga ti khanin kan han phur hawng anga kan her anga ti khan thlaphang mi lo ha dam takin mani tho chuang nge kha kan han ei don ania pathian du zong po ni nge yang tam takin om mai maya sum nei treuh kan du na thin lung te ei treuh kan du te poisa nei treuh kan du na te hian ril ru dik lo min putira hlem hlet na ei ruk na corruption kan ti te thleng hianin heng te hian aron hring chuak thin ani amara chu he lo nei mi te hi chuan ril ru thiang hlim tak thin lung thiang hlim takin an thei to pin an thorim ra seng turin na an thoka ti hian an thar ve anga an bu thar te an ei le mei dona ti khan lung oi takin an enga ti hianin an lom ve an hlim em ve thin ani
hemi bu mai ba ka hian thlai hen nei boka kum tluan in thlai te hian sala an ei le in tur te bu fai te ti hianin kan ei kan tharin kan hu ve zel mai ni kum tluan in khu taku kan phur ho na tur motor a khanin abu a kha chil lo khan kan hon ta a chuanin ina kan upanga nakar khat vel kan up nuwa khanin kan chil don ani kan vua then jon vua ten tia kan vo don ani kan vo tri langa kan la chuak don a buak kha hi bor sai be ra dan ani hi bor sai be ra po hi lam hulo om thei nia anan tilang ve ni hi bor sai be ra ki ta ki eng ut to mai he thei ka fa pa chunga oma pathian khonga ina kan changa hrisel na tha te kan neya na thok thein min siama pathian hi a tha ni kan chunga hian mi sual mi fel lo te ni ma ila kan chunga hian that hi a chhuah zela mi te i sik thin mi te bum hmang til ru che til ru that lo pu ching te ni thin ma ila pathian hian kan chunga hian kan thil ti ang te ni lovin ama khonga ina zo khianin min en kol ani ama khonga ina awang zo ka hetiang ti thei te hetianga nunga om che thei kan du piang te thei te hi kan lo ni mai zok ani kan phu wang ani reng reng lo kan thil ti awang po ani lo chuti chung chung chuan a khonga ina min chan tira aro pui tak zet zet ani helaya bu seng tu te po hi hei an ha viau maya an por te phang to mai bu hi me ang reng bok sia ti hianin kanin lo tanga chang te po lon don e lon a he pu mo he po